Kohhran hote zaninah kan Pathian chibai buk tura a inthianghlim a lo kal zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a ni. Hei zanin chu kan upa a Lal Hmingliana a zan lam hi ka mitte chak lo deuh hlek a tiin min duhsak a, hei kei ka lo ding a, lawmawm ka ti hle a ni. Zanin chu hei nakina kan hla tura kha hma deuhah min rawn zawt a, kan document lam te ka lo sawi a, marawh chu kan led nei hi helaia pawh thlarau thianghlim pawlna rilru thlak ang chi kha a khawih pawi thei dawn elo maw te eh ka ti a, hetah nin lo tar hma kha an duh ve thin bawk si a, ka hla thlan Ka thlak lo vang a, nakinah kan hla tur hla hruaitute lo inbuatsaih nan hla number 352 a chanchin hrilh chu ka duh. Kan sakhat hle mai amaherawh chu E, he hla hi lung a ti leng bawk a, rawngbawlna lam hla a nia kha kha kan sawi hmasa a ni e. Kan inkhawmna te hlanin Pathian hmai kun ang. Lalpa kan Pathian khawngaihna leh hmangaihna in min hruai a, hei zanin ei kohhran te, Nangmah chibai buk turin in thianghlimah kan lo kal khawm leh ta. Kan kal lai takin malsawm ruah te a sur a, chung chuan kan inkhawm te min ti buai ang a tih rilru a awm laiin hei nangmah bel duh mi Heti zawng hi in thianghlimah kan rawn kal, lawmawm kan ti a lawmthu kan hrilh che a ni. Chutih rual chuan hei kan rilruah kan Kohhran worship ruahmanin Kohhran zaipawl te nen tunah hian BCM Serte lamah hun an hmang ve mek bawk ang. Anni ho pawh i awmpui a hruai a, an thuchah sawitu tur Upa Vanlaldika pawh thlarau thara i thuam kan duh a. Chutiangin helai hmunah Upa Tisiam Kima I thuchah puang chhuak turin min pe bawk a, ani pawh rilru pangkhing deuhva awm chang te nei ang, tun karah lusunna in a tihbuai ve bawk avangin ani pui thlarau thianghlima i thuam thar a, i thute hlim taka a aupui theihna turin a tan pawh Thlarau Thianghlim hruaina kan ngen sak a ni. Kan inkhawmna bul atanga tawp thlenga min hruaia min awmpui turin i khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Amen. Pathian lehkhabu thianghlim kan ngaithlang a, hruaitu ni mawla hmun hniah chhiar ka duh deuh va. Helai Bible thu hi tum khat chu ka chhiar tawh nghe nghe a. Tirhkohte thil tih bungkua chang 20 atanga aw chang 22 khat. Tirhkohte thil tih bungkua chang 22 khat. Inkhawmna inah te chuan Isua chu Pathian Fapa a nih zia thu a tlang au pui ta nghal a. Tin, a thuhretu zawng zawng chuan mak an ti hle a. He mi hi Jerusalem khuaah he hming a tih, he hming tia tawngkam a rawn dah hi Isua, Isua hming lamtute tih duhdah thin kha a ni lo vem ni? Chung mite chu puithiam lalte hnena phuar chunga hruai a rawn kal chhan a nih kha an ti a. Lal Tirhkoh Paula kha Saula a ni a, tichuan Saula chu a piang thar a, a hmingah pawh Paula an ti a, ani pawh a pian thar ve leh hei. E, a taksa ten chak thar a, Lal Isua chanchin Pathian Fapa a nih zia te a tlang au pui. Lal Isua kan rinna puan chhuahna kan nei pachau thin hian keimahniah harsatna a thlen ve fo thin a ni. Tin, a lo thlirtute dinhmuna kha amah ring Lal Isua ring tawhtute pawn anmahni man tura vei vak a nih an hriat avang khan an ngaih a tha bik lo a ni tih te pawh kan chhiar zel chuan kan hria a. Tin, chutih rual chuan Kan tun dinhmunah mi piangthar, piangthar tir te te treatment kan pek dan te ka ngaihtuah a, heng hun lai te nen pawh hian kan va in ang tlang awm em tih te pawh rilruah a awm bawk a ni. Rom bung hnih changa. Aw, chang nga atanga chang sarih zovin i luhlul leh i thinlung khauh avangin thinurna leh Pathian rorelna fel tak lo lanna ni atan chuan i chungah thinurna i khawlkhawm chawp a ni. Pathian chuan mitin an thil tiang zelin a rel sak ang. Thil tha ti fan fan a, ropuina leh chawimawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang. Thih thlenga rinawma awm tura thupek kan ni. Hetah pawh hian Lal Isua rinna kawngah chatuan nun a peka te chu lo nghak fan fan a dawh thei taka awm thil tha ti fan fan thin a ni tih Tirhkoh Paula'n a rawn sawi bawk a ni. Kan Bible chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Awle, hmasa berin Kohhran ho te kan Lalpa Isua Krista hmingin in za vaiin chibai kan buk thar ve leh cheu a ni. Hei inkhawm kal lai takin ruah te an sur a, inkhawm te pawh Kan thawl viau mai awm mang e, kan ti deuh a, mahse hei inkhawm pawh kan tha viau mai, lawmawm ka ti khawp mai. Hei ka hun a lo inher chhuak ve leh a, an hruaituin a sawi ang khan tun kar kha thihna avangin Aizawl lamah kan va then kar tluan a, ka hun pawh ka hmang thei dawn lo a nih hi. Ka ti a, kan secretary hnenah pawh ah hmang tur te lo dap mai teh kan ti zet a. Amaherawh chu rinni tlaiah khan kan lo haw ve leh thei ta a, midang kut a han hlan kha ah hun hman te a khat si a, theih ang angin kan hmang ve leh ngawt mai ange ka ti a, ka inbuatsaihna lam erawh chu ah. Kan boruak ten a zir lo hle mai a, Kohhran ho te pawhin in mi hriatthiamna te pawh ka han ngen hmasa duh a. Hei helai kan thil thar neih hi a thar kan neih hnuah kan din hmasak ber a ni a, thupui tur te Bible chang chhiar tur te min han zawt a, hei min han tar sak thap mai a, khawmpui eng emaw khawmpui lian deuh hun han hmang ve te pawh kha kan ang ve deuh a. A lawmawm ka ti khawp mai a, kan thupui te pawh kan han tar ve a ni khi. Marawh chu thupui an tar kuang a, an sawi thel duai ang tih te pawh kha hlauhawm ve deuh a. Pathian thu kan ngaithla ang a. Chanchin tha Mathai ziak bung 11 chang 28 atangin kan chhiar ang a. Helai Bible chang hi kan Bible ah hianin a ngaihthlak nuam pawl tak a ni mai awm mang e ka ti thin a. Ka Bible ah hian ka underline a ka han keu hianin Ka hmuh zin pawl tak leh chhiar zin pawl tak te pawh a ni ve awm e. Lalisua thusawi a ni. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh Rilrua inngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang, ka nghawngkawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. Lalisuan a hnena chawl turin min sawm a ni. Tukin zingah khan nangnin tunge a ni min tih tih ka ngaithla a. Khami titu Lalisua khan a hnena chawl turin min sawm ve thung a ni. Sawmna hlu tak mai a ni. Zanah hian Kohhran hoten kan chhang thei dawn em? Kan rilru te pawh inbuatsaih la a tha awm e. Hmun khatah ka chhiar leh anga Chanchin Tha Mathai ziak bawk. Bungruk chang 31 atang hian chuti chuan enge ka ei ang emaw, enge ka in ang emaw, eng sinin nge ka eng sinin nge kan awm ang emaw tih lungkham suh u. Zentail ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in pa vana min a hre reng a ni. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia. A ram leh a felna zawng hmasatu te Pathianin thil dang zawng zawng hi chu a bonus a min pek tur a ni. A pawimawh ber chu a ram leh a felna kan zawn hmasak phawt hi a pawimawh em em a ni. Kan hla hnunung tur kha 387na chawlhna ram i panin ka rum tih kha. Tih kha kan hla hnuhnung tur a ni dawn a ni. Zenah hian chawlhna Isua tih hi hei kan thupuiah an tar kuau mai a. Ka sawi thelh ang tih ka hlauh deuh avangin a tlangpui kan sawi hmasa phawt ang a. He khawvelah hian chawlh hahdamna kan duh em em thin a, amaherawh chu he khawvelah hian eng ang pawhin zawngin bei mah ila hahchawlhna tak tak hi a awm lo a ni. Khawvelah hian mi ropui tak tak te pawhin chutiang chuan an lo bei thin a, hahchawlhna leh nunnawmna zawngin an lo bei thin a, an hlawhchham vek a ni. Chawlhna tak tak leh hahchawlhna tak tak hi chu Lal Isua hnenah chauh a awm. Lal Isua neitute chauh hian chu chu an chang thin a ni tih kha kan thu kalpui dan tur leh kan thupui eh. sawi chhuah ka tum dan chu a ni a, han sawi han sawi hian a buai nuai ang tih te kha ka hlo avangin ka thupui kalpui tum dan kha ka han sawi hmasa a ni. Awle mihring te hi mi pangngai leh rilru pangngai pu te chu a tua te mai pawh hi chawlhna, hahdamna, nawmsakna thlahlel reng reng hi kan ni a, tute pawh hi han inngaihtuah ta ila engvangin nge hei in leh lo te zo bawkah hian kan sa nasa em em a, engvangin nge in leh lo tha leh tlo te, in nghet te, in mawi te kan duh Theih tawp a kan bei a, a sum leh pai kan neih chhun chhun te pawh kan hman a, theih tawp a kan bei thin kan tih chuan in leh lo tha te kan lo nei a, a nghet leh mawi zawk te kan lo neih chuan hahchawlhna tha zawk leh nuam zawk te kan lo nei ve ang a tihna rilru te kan pu thin a ni. A chu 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 ni lova a engvangin nge lehkha te pawh kan zir thin a, harsa chung chung pawha a zirna lam te kan tih hram hram thin te kan tih chuan kan rilruina a tum tak chu hahchawlhna nakinah lehkha te kan lo thiam chuan Sorkar hna te kan lo thawk veng a, hahdam zawk leh hahchawlhna nuam zawk, khawsak nuam zawk dinhmunah te kan lo ding ve thei ang tihna rilru kha kan pu thin. Kan tu leh fa te pawh kan hmangaih a, engvanga lehkha te zirtir hram hram thin nge harsa chung chung pawh kan tih hram hram thin kan tih chuan Nakina an hun tur te kan ngaihtuah a, hahchawlhna nuam zawk, hahdam zawk, khawsak nuam zawka an din ve theihna tura kan duhsakna kan lantirna pawimawh tak a ni. Chutiang zel chuan engvangin nge hei thlawhhma te pawh kan neih huan ram te i thahnem ngai taka a sur a sa hnuai kan bei thin kan tih chuan kan thlai te lo thar anga a Nuamsa zawkin ei leh in te pawh harsa lovin kan lo awm thei zawk ang a tih beiseiin chutiang chuan kawng hrang hrangin hahchawlhna mihring te hian kan mamawh hahdamna nawmsakna hi kan mamawh a kan zawng nuai nuai sum leh pai haitute pawhin chutiang tho chu a ni. Thahnem ngai takin a mawi leh mawi lo pawh thlu lo khawp a, sum leh pai haitute pawh hian an tum tak chu sum leh pai te neih tam a, a dinhmun tha zawk a awm a, hahchawlhna tha zawk, hahdam zawk a awm te khatiang beisei vang vek kha a ni. Lal Isua hun lai pawh hian a chutiang tho chu a ni. Khawvel thil an tlan nasa em em a, theihtawpin e ṭan an la. Nawmsakna lamah an kal nasa em em a ni. Amah chu Lal Isua'n thlarau mitin a han thir a. Hahchawlhna leh hahdamna tak tak nei dawn si lo, thawk rim si a phur rit phur chunga chutianga an awm chu Lal Isua'n a han hmuh khan a khawngaih em em a, thlarau mitin thlarau rilruin A hun laiah hian a han thlir a, Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula, keima'n ka chawlh tir ang che u, Lal Isua'n a ti a ni. He khawvel hi chu hahchawlhna ram a ni lo va. In leh lo tha pui pui te neiin, sum leh pai tam tak te neiin a sawrkhar hna tha pui pui te pawh thawk mai la. Lal Isua hnen thleng lo leh Lal Isua nei lo hi chuan hahchawlhna tak tak hi a awm thei reng reng lo, chawlhna ram a ni lo. Hahchawlhna ram a ni lo he khawvel hi. Sum sum leh pai ngah leh mi ropui tak tak in tha pui puiah te. Hahdam taka chawl a, thlamuang taka awm tura kan ngaih mi tam tak hi kan Lunglei khawpui leh kan Aizawl khawpuiah te zan pawh mu hlei thei lo a rilru hrehawm leh rilru na rilru mang anga awm hi mi tam tak an awm a ni. Harsatna hrang hrang phurrit hrang hrang an nei. Keini chuan an va nuam awm em? Heng ho hi chu aw an va khawsa nuam tak em kan tih lai hian mi tam tak hi rilru hrehawm takin zan mut mu pawh tuah hlei thei lo awm hi tam tak an awm a ni. Mi hausa tak pakhat pawh a thih dawn a lo a lo thi dawn hnai mai ta a, a hriselna te a lo tha lo va. A sum leh pai khawl sa te, a ro khawl sa te a ngaihtuah a, a hmuh theih ah dah chhuak turin a ti a, a han thir thin a, khang zawng zawng khan a rilru a thlamuan zo lo. Thih tihrehtu leh a rilru tihrehawmtu mai maiah khan an chang a ni. Lal Isua nei lova hun tawp hman te hi a rapthlak em em. Lal Isua nei lova khawvel chhuahsan te hi a rapthlak em em a ni. Hei Alexander ropui ia an tih thin sipai general ropui hneh loh nei lo a kalna piang hneh zel an rosum leh an thil neih te laksak a hlawhtling em em thin. Alexander-a an tih hi a hun tam tak hlawhtling takin he khawvelah hian General ropui tak a ni. Amaherawh chu hun tawp a lo thleng dawn ta a, mihring a ni a, a hun tawp a lo thleng ve dawn tlat. A thih dawnah chuan hetiang hian thu a chah a ni. Ka thih hunah chuan ka kuang in zawn hunah ka ban hi in la chhuak ang a, Alexander-a hi he khawvelah hian kut ruakin a lo piang chhuak a, kut ruak vekin he khawvel hi a chhuahsan leh ta a ni tiin in lo au dawn a ni, in lo au tur a ni, a ti a ni. Chutianga mi ropui leh mi hlawhtling Khawvelin an ngaihsan em em te pawh chuan he khawvelah hian hahchawlhna leh hlimna tuantling tuman an nei ngai lo a ni. Khawvel thilah hian thlamuanna leh chawlhna tur hi engmah hi a awm lo a ni. Nang leh kei pawh hian kan hmu dawn lo. Lal Isua a chawlte tan chauh, Lal Isua neitute tan chauh chawlhna, hahchawlhna tak tak hi chu a awm a ni. Lal Isua neitute chu Lal Isua thlangtute, Lal Isua sawmna pawmtute erawh chu rethei te pawh ni sela, he khawvelah hian Hahdam takin an chawl thin. Lal Isua nena rethei te hi chu a hrehawm lo. Mi rethei te te Lal Isua nena hlim taka awm hi tam tak an awm a ni. Mi hausa pui pui hrehawm taka, rilru hrehawm taka hun an hman lai hian Mi rethei te te mau rap inah te Lal Isua nena thlamuang taka chawl a, hahdam taka chawl a, hlim taka awm te hi tam tak an awm a ni. Lal Isua neitu te, Lal Isua thlangtu ni chunga hausak te phei chu a nuam lehzual dawn em em a ni. He khawvelah nuam bawk, vanah nuam bawk, Lal Isua neitu leh Lal Isua thlangtu mi hausa te hi mite tan malsawmna, Pathian tan malsawmna. nasa tak an ni thin a ni. Chuvangin Lal Isua tel loa retheih hrehawmzia te, Lal Isua tel loa hausak hlauhawmzia te a hretute kan ni. Zainah pawh hian Lal Isua'n thawk rim leh phur rit phur zawng zawng te a hnena chawl turin min sawm a. Zainah hian eng phur rit nge kan neih kan inhriatsak vek lo ang. Phurrit nei te kan ni tiro u. A then chu natna avanga phurrit hrehawm tak phur chunga inkhawm hram hram thin te, a then chu fate avanga rilru hrehawm tak phurrit phur te kan ni. A then chu inchhung khawsak harsatna avanga rilru phurrit phur thin te kan ni. Chung zawng zawng min chhawk theitu leh min lak kian sak theitu Lal Isua hian Zenah hian ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang cheu tiin min sawm a nih chu. A va lawmawm em ti rawh u. Kan Bible ah hian mi hausa tawn taw a hausakna pawh chhui sen loh khawp a mi hausa Lal Solomona kha kan hmu a ni. Solomona hi a hausa em em a, Pathianin finna leh hausakna a pek kha a ni a. Tun thleng pawh hian A hausak zia hi khawvelin an la chhui an la chhui a, an la chhui chhuak zo lo a ni. Khawvela mi hausa thlan chhuah filawr tha pathum hei Amazon company neitu te, Microsoft neitu te, Warren Buffett-a te, Mi pathum hausa filawr tha pathum an thlang chhuak a, chung hausakna chuan Solomona hausakna hi a la pha lo hle a ni an ti a ni. Chutiang khawpa mi hausa Solomona hian he khawvelah hian chawlhna, hlimna, lawmna a zawng a, a duh apiang a nei thei a, a duh apiang a chang thei a ni. Amaherawh chu chutiang zawng zawng theihtawp a bei hnuah chuan a hlawhchham thap a ni. He khawvelan hahchawlhna te hlimna tak tak te hi a awm lo a ni. Engtin nge tih kha ni hnuaia thil awm zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni a ti tawp a ni. Solomon-a meuh pawh A hlawhchhamnaah hian keini ho hian hahchawlhna te, hlimna te zawngin Lal Isua hnen panna chang hre lo khawp hian hun kan lo hmang ang tih a va hlawm em. Zanah hian Lal Isua hnenah chawlhna a awm a ni. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u. Tiin Zenna hian Kohhran hote Lal Isua'n a tharin min sawm leh a ni. He sawmna pawimawh tak mai hi Kohhran hote'n i chhang theuh teh ang u. Khawvel thil a inham buai lutuk lo leh Amah hre lo hial khawpa hun hmang lo hian chawlhna Isua lam pan ila, kan thlarau tan, kan taksa tan hahchawlhna kan hmu dawn a ni. Zenah hian Lal Isua'n a tharin Kohhran hote a hnena chawl hahdam turin min sawm a nih chu. Kan rilru theuh in ngaihtuah ang u. Lal Isua hnenah hian kan chawl dawnin nge khawvel thilah kan rilru ngaihtuahna te kan hmang dawn? Lal Isuan a hnena chawl turin zenhan tih tak zetin min sawm. Nangnin tu nge a ni min tih titu Lal Isua khan Ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang cheu, in thlarau tan chawlhna in hmu ang tiin. Zena hian a tharin min sawm leh a ni. Lalpan a thu kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Amen. Pathian chawimawi nan hla Kristian hlabu number 387 na Changhnihna hian Khawvelah hlimna a awm lo, thlamuang a awmna nen. He lei hi ka in a ni lo, thla ler hrehawm a ni. Chawlhna ram hi panin ka rum, ka ralthuamna dah a, muang taka ka chawlh hun tur chu engtikah nge ni ang? Lal hna i thawk ang u. Hei hi Pathian chawimawi nan ding chungin kan sa ang a, kan sak tawp a, Lal Isuan min zirtir angin kan tawngtai rual anga kan hun kan ti tawp tawh dawn nia.